Hringnun Chaw thlir tu le ngai thatu zong zong te in zavain tu chu nuam vek ule isuanen voin zirlai kan zirtur thupui ta na karon thlan chu I Pianthar to nge I Pianthar zel zo ti thupui mangin pathian thocha kan ngai thla hole don ani chanchin tha zona bung thum chang thum kan chiar chuan tin isuan achanga anena ti tak mevin ka hrela che mi tu pon Pianthar lo chuan pathian ram an mu thei lawang atia atu thiang lim kan chiar te lalpan kan zatan mal min som sakro se zo na in bul han tran taila abikin Christian te zinga hian Pianthar nge tamanga Pianthar lo tam zo kang I thin lungin chu chalo chang ta la I thenom te I chung ko te ngei khan Pianthar muin an mu chengem ti kha zo na nangma loin petala I loina kaushan member te khan ani hi chu a Pianthar thange mei a an ti che ni ringem in a tho puite I rong bol puite ngei hian ani chu a Pianthar thange mei an ti che ni ringem mitam takin an soya kaushan upa ve si ani hi vanrama kai phot chuan kawan kai ve don chiang tak em an ti thei tur hian pathian hnung zui tu in te si hian kan nuna ei tur in tur an momi alo thei tlatani alan dan chuan kan thalom tero ma se kan thin lung ril ru mutu chuan engkim a mutlang veka min hra chiang em boka a hra chiang lutuk che ni mi hring chu I bum thei ani mai thei ma se kan pathian chu unau te u kan bum ve ngai don lo ani chu wangin he thu cha hi midang tan lo ngai thalo lang nangma tan chau lo ngai thaturin ka so mol du che ni engpo ni se Pianthar ngai a chiang khop mai pathian ram chang ve thei tur chuan kan Pianthar angai tlat mai lali suan zona bung thum chang thuma asoyang hian mi tu pon Pianthar lo chuan atia mi tu po hian nangle ke hi kan tel ve ni mi tam tak chuan ma na ka Pianthar to lom ti in kumsang ni January thlatop khan Piantharna ka lo chang ve lom an ti thin an Pianthar hun le darkar chenin an soi thei thin ani then khat ve thung chuan an Piantharna hun le ni an soi chat thei lova ma se chunglam ti warna an chang ti ro an mani nuna an thachiang em thung ani rin na kan ti reng hi min rin na anei to chuan ma ason zel turania Bible thu kan hriat fi dan chen hian a rilin athuk tul turani lali su po khan khovela local lai khan azir tir te hena in hena hian thutam tak soi tur ka nei ma se tuna chuan intlin ri lowang atia zirtir te kha mi chapo mani lampang chau in thlir thin tunge ro pui berang tia in nial reng thin khan nia ro pui berni du tha fek khan ni voin thleng mai hian chu kai ni po kan ni na chi thau khania lom zoga tran kan hre tata midang thazoka ru thei thin lung hi kan pulo tlat mai ni achan chu kan Pianthar lo wang ania in ngir ngau na te lo thlen hian mani kan in da liana kan ngei dan chau kan da liana mani kan in phat thei lo fo thin ani pathian thuwa chuan cross pota mani in phat ngam angai tlat mai ma se mani lam kan in da lian fo maya midang thu soi te po kan ngai thlapai lawa nial dan tur te in ngir ngau na ringot kan thilunga hian alian tlat thin ani leili van in rem tir turin lali so Christa hele ya lokala ama nung changang hi kan put venga ema ni tinin ma kan son zel turani zirtir te po khan Piantharna nun an lawar po lo ema an hena khan thutam ta Christian soitur nei ma se an thathiam don lo ti asiani ti chuan tharawan sang zelanga ni tin Christa siam thara omin van nung changhan ron put chho zel na engkim an ron threfi vek don thungani keini po mana Piantharna chu kan chang to lom tero ma se tuna voina hian Christa siam thar kan ni reng chuan silo chuan mana ka Piantharna khan omzi om don lo ti nani Pianthar to ti tong kam hi thil ho om tak anin ka shea tiang hian kan hriat fi thiam theinan han soi taila zinga tong train in hlan na inei thina kha I tong trai na ka chuna ni leng in zan khuin ring tala I sak ngai lawang sual thlem nei achak lutuka tong trai na tel lawin dar ka khat po kan him lo ni kan thil mu le hriat te kan thil en thin te ni tina information kan don te reng hi ti sa thil vek ania chumi laka tang chuan kan him theinan tong trai in hlan na nei reng lo chuan kan him don lo ani chu tiangang che chuan mana I Piantharna ka ring thei lo I Pianthar ta lo tina phei chu ni lawa
tirkau polan enting e soi kha ni tin kati thin alo tiang khan ni tin tharawa kan pian non fo angai tlat mai ni ani le ipiang thar to emle o ko piang thar to lom ipiang thar to lom lo boi mi asu ani le voin hian ni tinin ipiang non fo emle ti hi zona ka siam do ni chu zona tak chu mani thau kanin chan fi angai ta ni chu hebrai bung som chang som thum panga tanga som thum paru kan chiar chuan chu ti chuan in rin na loman chu peibo su loman ro pui taka nei don sia pathian du song in ti hnu in thil tiam chin mu theinan chel na in ngai sin atini pathian du zong kan ti hnu in ti hnu in thil tiam chin chan theinan chel na in ngai ti pathian thu ni tlat mana piantharna I chang to a ma se voin hian I pian non fo si lo chuan chu thil tiam van kanan thleng tura pathian ina athil ro pui tak min mu tir tur chu thil tiam thleng tur chuan I momo em kamamo em chu chelna rin omna voicenna ti shram pe na nun kan nei hi atur tlat mai ni chu wangzon mana ka piang thar to tin voina sual takin nun mangta la omzi omlo chu tiang che chon mana irin na kha voina hian athangem ti khanang main zo tala pathian thu ishiat dan hi athuk zelem ishiat fi dan hi asang zeli ni shem nge nia mana mason silo tuna po mason chuang reng lo rin nei lo nei zo zirtir te po khala li suan tuna in hena tu soi tur tam tak kanai ma se in tlin ri don lo tia lo soi chan chu tuna chuan ti sa takin an la om wang khania ma se tharawa manon son zel rin na non thang lian zela krista mangai nan lo shathiama krista an mangai na po thuk tul tula athu an hriat fi dante an hena thu alo soi thin an hriat thiam lo tak zong te po anon hrafi thiam chho zel ta krista an na nung changa ni tin an thang lian ani chu chu wangchon ke ni po mana pianthana chu ka chang to lom rina chu mana thatakin kalo tran to lom ma se voina hian ka thangem piantharna poi thanlen zel ani a chu wangchon ni tin krista an na nung changa hian kan thang lian zel tur tinani chu hebrai bung som chang som thum pasari changa thum ko ka chiar chhun som taila reilo te china local tur chu local don sia rei arial to lawang ati nima sela inting e soi kam mi fel chu rin na ina nungang anung tol ero chuan karil ruin ama chuan lom na reng anei lawang nima sela kaini zong boral tura nung tol polami kan ni lawa nun na hum him tura rin na nei polami kan ni zok ateni he thutiam lo thlen fam kim na turi ke mani chuan eng ma ti thei kan nei lawa kan thleng zo don bok lo ni ma se local tur chu local trap to arei arial to don lo atia kami fel chu engting e soi rin na ina nungang atini voin hian nang le kai rin na in krisai kan vonem rin nei na nung kan lo zui ve tak takem le ti hi in so apoi mo em ani rin na nung kan ti krisa in nga pumlun thak na ang hi rin tu te hen kan tla cham ema chu nei tu rin kan bible chuan thuron min petlat mai ni chu wang chuan mana ipiang thar to ma se voin hian rin na chak tak enem ni tin hen ipiang non zelem in zo angai ta ni chu wang chuan kan bible chuan piang thar dalete piang thar nung tol le te hin enting e soi karil ruin ama chuan lom na reng anei lawang atetlat mai ni ma se mi piang thar dik tak te chu engtin nge soi keini zong boral tura nung tol polami kanilo ma kan son zel rin na kha ain develop zel ateni chu ti chuan enting e soi nun na hum him tura rin na nei polami kan ni zok ateni chu wang chuan mi piang thar dik tak chu ma ason ngei ya mana mi piang thar zukle muam ti thina biak in pan thin khan tuna chuan zukle muam ti tolovin thiang hlimna po athang lian tinani chu pathian ana nung chang khani tinin kan dai chho zela kan nun pui zela kan shafia thiam zel boka pathian tu kan chiar thin om zia kan lo hriat mi lo po kha om zia kan lo shafia thiam chho zel tinani chu wang chuan piang thar to ti trong kami thil lom tak ning ka hria mana piantharna chu isang to lom adike ma se tuna hian I piang thar non zelem ti hi unau du tak zo na kasiam do ni chu wang chuan ngai thatu du tak krista chuan ni tin mai hian ama naya ni tin ama ni in phat na nun nei turin asom chia chu nun nei si lo chuan a hnen kan thleng zo don lo ni chu wang chuan ni tin mai hian krista siam thara omin thil hlui te chu da tha
athara oma nun changkang zok nun hlimom zok nitin masona ama Krista anna nung changa thanglian zel tur kan ni tlat mai ni chu Piantharna in atum chu ni chu wang chuan ngai thadu du tak i Pianthar to nge i Pianthar zel zok mana i Piantharna ringa voina hi mason mi alawai lo lo omani chuan loin ngai to chiang la mason ve to turin Krista na som che ni chu nun chu nei turin ngai thatu zong songte kanin somin kanin cha mol ani e isuanen voinsir lai ngai thatu zong songte in savain hun man nuam nilen nuam